Sarkarna siam thei kanin reisia siam thei lo tur zong hian eng ma ngai tuana kan lamang lo tin Sarkarna siam thei lo kanom chuan dua thlan thei to lo kata chuan party sang noma Congress te MNF te po noma anni nen hian kan ti tlang ang anni nen hi chuan kan ti tlang lo ang ti kha soi lo ngot thei lo ei chu convenience in a kal to thin ani frankly in soi tai langin kan in dora khata ka chuan kan in negotiata kan demand te kan in pomton thei anga piang a khan kata chuan in sarkar kan siam tlanga e kan rama po district council a kan hua Congress te le MNF te pon thok tlanga BJP te nen pon thok tlanga kha ni mai e sarkar na siam thei to lo chuan chutin khatin aniang ani lawang ti soi lo ngot the ni cái này chú secular ram kan nia kha mana po indiram pum puya opposition party te mega rally nein Calcutta kan khoma kata tu soi tu claim te thanji nga khan mintel vea tu te po ka juk soi ve ni kha tu na po yan nakum in than lom tu ra hian NDA ni lo ho zong hi ho tumin kan indor le me ka enge kan thlen thei don kan fellow chu cái này chu secular lama trăng reng tur kan ni a chiang hei hi eng ma soi boy tu ram lo chu en khami kan thok khom na khan khamini khan congress anon tel lo mani anon tel lo wa amaro chu thanem ngai nein an ruai tu lok pakhat ro chu ron tela thu soina kan pe ve thawani tu na po yan congress ye tel thei don lo khachu ka soi thei lova indoor ahun chana an indoor chotura kangaya ka du dan chuan NDA ni lo zong hi Congress te kan tron tlan ngai ka ti India ram context a chuan chu ti lo chu BJP pai thatur chuan Congress tel lo han ti ngot kha ani bik lo kan tron tlan ka tura ke chuan kangai a number han so hi chu kan ti ve ngai hi ni lem lova sarkar na ngang he tok tak hi chu pathian le mi puiten min pek kan ring adik lo zia kha ka soi to in ngai thavek to in kan ringa del so ne hi ama hi ka hello him phima alo del ve ni point tumeni ke chuanin ka sang don chuang lo chu tiang chu ani maya ei tun ma kami direct funding kan han ti lai khan kami statement asiam video statement asiam kha ke pon ka siama kami chung kha chuanin lom thu te kan in thil to na WhatsApp chuan kan in biani mai chhanna hian kan in mu chia ke chuan ka helova kan lo in mu pon ni mai thei mi hi ka he seng lova tin kalai thila khan mi pakhat chuan khamizana del sonenena anin biak na kha a voice record po nei ni omina in soiti social media ni zana kamwa kha pa khanin ron ti chuak ram te se anei tak ani chuan ti hi vaina hen ka chou le to ni fin fia kan do ni